thum Zirlai-8 chỉ phải ule kan Zirlai kan lut le tonga voina chuan Zirlai pariat na kan Sikul kan Zirdo na athu ka chiaranga uluk deuhin in lo ngai thladon nia kan chiar tanang kan khua chu khote takte ania ma se khonuam takani Sikul po pakhat chawa oma chu kan Sikul ani kan Sikul chutlang ponga a oma akong po a chho deu Sikul konga chuan zol nuam deuh hi a oma chuta chuan lai thing hi a ding thulh maya phai tual hnim nuam tak a awm bawk ani kan Sikul chuan kawt zawl nuam tak aneia kawt zawl sirah chuan kum tluang te rose te dingdi te a tlarin a awma a kawt kawah chuan derhken te thangrei te hnah sin te leh di pangpar te a awm bawk Sikul hnung lamah chuan huan zau deuh mai hi a awma huanah chuan sap thei te thei te te leh thei te hmul te a awm teuh bawk ani kan Sikulah chuan zirtirtu pahnih an awma pakhat chu ho tuhlui kan ti a pakhat zawk chu ho tu thar kan ti thung ho tuhlui chu kan zah em a a thu kan hnial ngai lo ho tu thar erawh chu kan nel em thung in khelh thiam ania kan ngai sang thei hle kan ho tu te thu chu kan aw em a an soi a piang kan zawm thin kan thiam lo a piang kan zawta an inah te kan pan hial thin ani a chang chuan kan inah te an lo kala kan thiam lo lai te min hrilh thin lehkha zir turin min fuia kan nu leh pa te pawh kan zir leh zir lo an zawt fo thin kan Sikul huana thei te an rah lai chuan zir tawp ni chawhnu a piangin kan lo thina ho tu te dawhkanah chuan kan chung vum thur thin ho tuhlui chuan a te in tlang hmasa ro ule a ti a a te berin a tlang hmasa berah a lian berin a thlan zawh a la bang chu a bul atangin kan thlang nawn leh thin Sikul naupang te chu pawl hrang hrangah min ṭhen a pawl tin chuan huan kan nei ṭheuh a kan ho tu te nen thlai chi kuina kan siam a ziklum te kan kui ṭiak thin khur kan lai a lei ṭha kan dah a tah chuan kan ching thin kum tawpah chuan ar saw chiar kan ei thin a kan hlim thei hle mahni nei ang a piang bel te ar te buhfai te kan thawh khawm a kan ziklum chin te nen chuan kan chhum a ruai kan ṭheh thin ani kan ho tu te chuan lehkha chauh min zir tir lova a thawh te thil phal te in ngeih te taimak te min zir tir thin a lo ni kan tan an va hlu em khati zawng kha kan thawnh thu ngai thlak theih te chu ni a kha thawnh thu ah khanin enge min zir tir a enge a tum an ngai tuah let vang ula chuan lo hriat chhuah in lo tum anga uluk deuhin in lamah in lo ngai tuah zawm dawn nia